Hei kan tui lak chhohna ringawt pawh a hau tak e hetah hian kawt chho bawk hetah kal kual dawn a tui lakna ringawt pawh a hau tak e an thil tih chu ahh hetah hi thiar chho mek a ni pakhatin hetah hian kawt chho bawk a hau tak khawp mai khut atang khan bungraw kan la a nia hau tak lutuk hetah kawng pawh a awlsam lo khawp mai. Eee hei hi Zembawk middle school veng lampang a nia hei side train an siam a khutah khuanin bus a buai thlak rem rem khawp mai khutah kawngpui ah khawn kan chawk a kawngpui atanga an pekna khat a hlat khan lungrem tawp ber atang khawn kan chawk leh a chuan hetah hian thiar chho bawk a chawh tur khut atanga balu te khaw thiar chho ania vawiinah helper khat hnih thum zinga helper paruk leh mistiri pahnih an thawk a second mistiri pakhat leh mistiri pakhat helper paruk nen a hau tak khawp mai hei nimin ah a chhuat hi kan chhung zo vek a vawiinah a bang hi chhun zawh leh vek kan tum a ni. Feet sawmriat panga vela chei a ni hei hi a hau tak ve khawp mai nimin pawh kan bang tlai khawp mai hei zanin chu tlemin kan ban hma deuh kan ring a za ve aia tam hret kan chhung tawh a tunah dar nga vel chuan bang hman mai thei a ni a hau tak khawp mai cement in pass hi a hau tak lutuk. Sawlh ta lung ata ek hei. Tui kha lo tleuh la lo thawk per la zawnah pahnih pahnih lo thawk rawh maw engzah nge i thiar tawh stone dust panga balu balu kha nen khan rawn mix rawh balu pawh kha dah khawm na khan a awm kha aw. Bag kan dah khawm theuh nah khan balu ruhsa a awm. Stone dust pahnih, balu pathum, rawra pali. Aw. Hei siam bawk a ni hei hi khitah chung sangah hian hmanrua kan thiat chho a hau tak thei khawp mai helai helai electric ban sirah hian kal chhoh na awm a. Saw lai kawngpui mite ho chu an thiar chho a ni vawikhat kal chhung pawh a rei khawp mai mi thenkhat chuan kar khat vel thawk tura an inngaih kha keini chuan ni thum chhungin ni thum ni hnih leh chawhma in kan complete thei a ni hetah hian tha a vaiin sawm sawm pariat a kal nih chu tha sawm pariat in kan zo thei a ni. Tlawm si tha si rang bawk si in kan thawk thei reng a kan thim thak thak bawk a ni hnih kha chu nimin piah leh nimin ah dar sarih rek dawn ah kan zo kan bang thei chauh a chuan chu tlem in bang hma theih dawn a ni feet sawmriat chuang a nia hei hi a thui ve khawp mai khi lah in tawp thleng khi a tak ve khawp mai. Siam a nia khilai khilai atang khian cement bag awm atang khian kan siam a khutah feet sawmriat leh panga vel ni hei hi vawiin hi ni thumna ania vawiin chu pathum chiah an thawk a nimin ah pariat nimin piah paruk a vaiin tha hi. Seven six sawm pathum tha sawm paruk chiah hetah hian kan seng a nih chu tha sawm paruk chiah hemi nei tute hian zawh hman duh vangin min lo phone vang vang a an entir hmasa ho in kar khat vel thawh tura an ngaih kha ni ni hnih leh chawhma angin kan complete thei a nih chu chak taka hnathawh induh chuan tha si chak bawk si induh chuan min lo pe tawp mai dawn nia kan rate pawh tawh lo aw. Hei kan tui lak chhohna ringawt pawh a hau tak e hetah hian a kawt chho bawk hetah a kal kual dawn a tui lakna ringawt pawh a hau tak e an thil tih chu ahh hetah hi thiar chho mek a ni pakhatin hetah hian kawt chho bawk a. A tak khawp mai khut atang khan bungraw kan la a nia a tak lutuk hetah kawng pawh a awlsam lo khawp mai. Eee khi hi Zembawk middle school veng lampang a ni hei side train a siam a khutah khuanin bus a buaithlak rem rem khawp mai khutah kawngpui ah khuan kan chawk a kawngpui atanga an pekna hlat a hlat khan lungrem tawp ber atang khan kan chawk leh a chuan hetah hian thiar chho bawk a chawh tur khut atanga balu te khu thiar chho ania vawiinah helper khat hnih thum zinga helper paruk leh mistiri pahnih an thawk a second mistiri pakhat leh mistiri pakhat helper paruk nen a hau tak khawp mai hei niminah a chhuat hi kan chhung zo vek a vawiinah a bang hi chhun zawh leh vek kan tum a ni. Feet 85 vela chei a ni hei hi a hau tak ve khawp mai nimin pawh kan bang tlai khawp mai hei zanin chu tlemin kan ban hma deuh kan ring a za ve aia tam hret kan chhung tawh a tunah dar nga vel chuan bang hman mai thei a ni hau tak khawp mai cement in pass hi a hau tak lutuk. Vawi hnihna indawh leh mek a ni hei a cheng bawk a nia heta hi heta hi hau tak khawp mai vawi hnihna indawh leh mek a ni a dar khat a chanve ri tawh tunah khan a chawl thei lo chaw ei pawh kan la ei thei lo trip laklawh lutuk a trip laklawh chuanin pakhat law law ngai a timing ah pawh chawlh theih loh laklawh chinah chuan maw. Hau tak khawp mai hei. Siambawk middle school veng a ni hei hi vawiin a indah mek a ni. Hau tak khawp mai. Vawikhatna. He trip khatna dawh leh mek a ni. Khutah kawngpui atang khawn cement chhiat chhoh ngai a hau tak khawp mai hetah hian cement an chhawk a tah khawn bus ta mek a ni side chuan. Khulai khu kan chhun tawh khulai saw chhun vek tawh a nia bus vel a buai thlak khawp mai a a chhuat chu inchi thum inchi thum chuang hretin kan chhung a a tak rem rem khawp mai khu khulai Zembawk middle school veng a ni hei hi. Chu tak piah pawn kan chawk bawk a hetah hian kan siam chho tawh a vawiinah a chhuat hi tih hman kan duh vangin a chhuat kan ti a naktukah a bang hnih vel a zawh hman kan tum vang a nia hau tak khawp mai. Siam bawk a ni hei hi hetah side ah kan siam chu a chho veng veng khawp mai khitah chung sangah hian pahnih an awm bawk a tah pali panga pasarih an thawk a ni vawiinah hei vung hi kan peih pah bawk a vawiinah hian chhuat hi chhun zawh hman kan tum a naktukah bang nen naktukah chuan. Zawh hman kan tum bawk a hmiah tiang siam tur nei chuan tlawm te in kan thawk thei reng a ni.